Aw le ngaithlatute chibai leh vek u le. Tun tumah chuan pangpar bawm ka rawn chhiar chhunzawm leh dawn a. Zanin bikah chuan thawnthu pangngai kha ka lo dah thei dawn lo va, chuvangin ngaithlatute inhriatthiamna ka dil nghal bawk a ni. Pangpar bawm Mizo chunga letlingtu Reverend Rokhuma Misum Vengthlang Bung sawm pathumna Zan thla enga zinna Mari chu rilru buai leh mang ang reng renga a awm lai chuan a pa pian champha phak July ni 25 chu a lo thleng leh ta a. Tun hma lam zawng chuan a tan lawmna ni a nih thin vei nen tun tumah hi chuan ni lo chhuak chuan a mittui a rawn ko chhuak ve nghal a. A pa pian champha phak atan chuan a pa lawm zawng siam chakin a lo inbuatsaih lawk ve ziah thin a. Mahse tunah chuan a lo awm lo hman tawh si a. Chung lai ram vela mite chuan an mi duh tak thi ta te thlan hi an pian champha phakah hian pangpar cheimawi an ching a. Chutiang atan chuan Mari pawh pangpar an dil fo va, tin ani chuan lawm takin a lo pe thin a. Ani pawh chuan chutiang chuan a pa thlan chu cheimawi ve a tum a. A bawm mawi tak mai, a lungngaihna rawn inṭan chhuahna bul kha almirah chhungah a la kawl reng a, a han la thla a, pangpar rawng chi tin reng leh thing hnah no te in a rem khat a. Chu bawm keng chuan inkhawm hun hma darkar khat velah hian Erlenbrunn lamah chuan a kal a, bawm chu a pa thlanah chuan a dah ta a, Aw ka pa, pa a chunga pa tha leh duhawm ber, ka nuna kalkawng hi pangparin i lo chei mawi tawh a, a phu tawkin tihsak ve thei lo che mah ila, i thlan tal hi chu pangparin ka chei mawi dawn a ni e, a ti a. A tuk leh ah chuan lo neitu chhung chuan an kiang ngaw piah lama phul zau taka hnim ro te an va la khawm a, tin an in atanga hla vak lo kawr te kiang hnim chungah hian puan tha tak hlai vak lo hi an pho va. Chu an puan pho chu a lo bo ta daih mai a, lo neitute monu chuan a bo tih chu tlaiah a hre chauh va, mi rilru kawm tak mai, mi rinhlelh hmang hrim hrim a nih avangin Mari lakah an puh ta a, Mari pa khan zungbun chanchin kha lo neitute chhungkaw hnenah a sawi tawh a. Tin, an fapa pawh chuan a nupui chu a lo hrilh hman tawh bawk a. Tlaiah chuan Mari chu hnim ro haikhawmna hmanrua pu chunga tui bel keng bawkin chhiahhlawh dangte rualin a lo hawng a. Chutih lai tak chuan kha hmeichhe sual tak mai kha choka atangin a lo chhuak a, Mari chu a rawn hau nghal bawrh bawrh mai a. Puan chu rawn pe kir leh nghal thuai turin a vo bawk a. Mari chuan, Engtin nge keiin ka lak thei ang le? Nileng zakin phulah kan awm ve reng a, choka ah in awm loh lai takin emaw mikhual pawhin awlsam takin an la mai thei asin tiin nem takin a chhang a. Mari rin dan chu dik pawh a dik chiah mai reng a, mahse lo neitute monu chuan Vin deuh maiin a hau ta nek mai a, Zuk hmang nu, zungbun i ruk thu leh harsa taka hmaisatu ngun hnam i pumpelh dan thu te hi hre lovin min ring em ni? A rang thei ang berin tlan bo rawh. Nang ang phiang sin tan kan inah hian hmun a awm lo a ti ta nek mai a. A pasal chuan, Tuna han kaltir nan em chuan a tlai lutuk tawh alawm mawle. Ni pawh a tla a ni tawh a, chhun khawlum khatiangah khan nilengin hna a thawk si a, zan riah ei ve leh sela, zan in zan khat chauh tal chu riah tir leh hram ta che mawle a ti a. Mahse chu hmeichhe sual chuan darkar khat chauh pawh a awm thei tawh lovang a ti tlat mai si a. A pasal chuan a ngaihdan a han sawipui chu A nupuia thinrimna tizualtu mai mai chauh a ni dawn tih a hriatin a ngawihsan ta mai a. Mari chu a ngawi dak mai a, engmahin a chhang ve miah lo va, ngawi rengin a bungraw neih chhun tlem te chu a puanin a tel khawm ta malh malh a. Tichuan, A puan tel chu a zak zeh a, in neitute chhung chu an chunga an that thin avangin lawmthu a hrilh a. Puan chu a ruk loh zia a sawi nawn leh a, a chhuah dawn chuan ka kal ta nge a ti a. An monu chuan nuihsan deuh thaw chung hian kal daih rawh, i duh phei chuan heng tarlu tuak pahnihte pawh hi hruai ve nghal la ka ti ngawt asin. Thi lawk mai awm hmel lah chu an pu hrep si lo va a han ti zui a. Chung tar mi tha tak mai te nupa chu chu thawm chu an hriatin an tap dun zawih zawih mai a, Mari erawh chu an tawng thlamuan a. Kalkawnga a hman atan pawisa tlem azawng an pe bawk a. A hnenah chuan, Aw nula tha tak, kal ta langin Pathianin hruai che rawh se a rawn ti a. Mari chu a thil fun te zak zeh chungin thimhlim vel hian a kal chhuak ta a. Ngaw chhungah chuan kawng zim te hi zawhin tlangah chuan a lawn chho ta ringawt mai a. A pa thlan kha vawi khat tal va tlawh leh phawt a duh a. Ngaw a han kal pelh chuan dar sarih a ri chiah a, thlanmual a thlen hma chuan a thim dawn ta mai a. Mahse, thlanmuala zan a awm pawh chu a hlau lo va. A pa thlanah chuan a va kal ta a, a mittui chu a sur zung zung mai a, thla hlei nga zan tak a ni a. A pa thlan chunga pine thing pahnih buk karah chuan thla zung chu a kal tlang sung mai a. Thlan chunga rose par te leh pangpar bawm kha mawi deuh maiin a chhun eng ruih mai a. Tlai thlifim chuan pine thing zar te chu a chhem ri vang vang a, a chang chuan thlan chunga rose hnah te chu a chhem nghing laih laih thin a. Mari chuan, Ka pa duh tak, ka lungawi lohna thu te hi min rawn hriatpui phak tawh tak si lova maw? He tih duh dahna tuar ve tura i dam ve ta lo hi a va tihzia em? Chu malsawmna a zarah chuan Lalpa chu lawmthu ka hrilh a ni. Tunah chuan hlim takin lungngaihna khawih phak lovah i awm ta a. Aw, i kianga awm ve ka va chak tak em? Tun ang em em hian ka la chan hai ngai lo vang a, ka tanna lung inchhung thir tlawn kara thla in a rawn chhun en lai te kha chuan i la dam ve a. Aw ka pa duh tak, tunah hei thla in a rawn chhun eng leh ta e. Hmana kan chenna ram kan ngainat em em atanga hnawhchhuah a kan awm tum kha chuan nang pa tha tak mai min venghimtu Thian rinawm tak mai kha ka hnenah i awm a, tun tum hi chuan rethei takin keimah te chauh hian khawhar em emin thil sual tih a puhin hmelhriat reng nei lovin ka awm ta a. Khawvelah hian khawhar ngawih ngawihin ka awm a, lu nghahna tur tak ngial pawh ka hre ta lo. He leiah hian ka neih chhun chu hmun kil khat te chauh tak meuh kha a ni a. Chuta tang pawh chuan hnawh chhuahin ka awm leh ta zel zuk nia. A chang tal a tap tura i thlan chunga ka lo kal thei hi ka lawmna neih chhun a ni thin a, chu pawh chu ka tan thil theih loh a ni ta zel si a le, a ti a. Mari chu thlanmual hungna bang bula lung chungah hian a thu a, a chung zawnah chuan pine thing chu a zar buk luih mai bawk a. Rawmawlin a hmai a hup a, a rawmawl pawh chu a mittuiin a ti zawr hnep tawh mai a. A rilru chu a thlaphang em em tak meuh mai a, tichuan thu a sawi chhuah thiam theih rual loh khawp a thukin a thinlung chhung tak mai atangin a han tawngtai ta a. A tawngtai zo hman chiah tih hian aw nem tak mai hian, Mari, Mari, tia a hming a rawn koh hian a hre ta a. Hlau leh khur chungin a han hawi vel a, tichuan mi pakhat hmel tha tak mai fel taka inthuam hi a hmu ta a, chumi chuan kawrfual vur ang maia var hi a ha a, thla engah phei chuan a var em em mai a, chiang taka chumi chu a han hmuh chuan Mari chu hlauvin a phawk nasa khawp mai a. Chumi chuan aw nem diai mai hian, Duh tak Mari, thlaphang mah ta che, nangmah ang maia thi thei mihring ve bawk ka ni a, mahse, nangmah tanpui tur che a lo kal ka ni e. Pathianin i tawngtaina a ngaithla a, mi han en teh, engtia mi hre lo mai nge i nih le? a ti a. Mak ti tak mai hian Mari chuan, Lal fanu Amelia-i i ni maw? Aw, engtia heta lo kal nge i nih le? Zanah lehnghal, helai hmun rapthlak takah in in atanga a hlat tehlul vei nen, a ti a. Lal fanu chuan Mari chu lei atang chuan dim te hian a han kai tho va. A awm nghengin a pawm a, a fawp ta ngawih ngawih a, Duh tak Mari, i chungah hian thil kan lo ti dik lo nasa em mai a, pangpar bawm min pek avanga lawmna min siam sakah khan a tha lo zawngin kan thungrul vak mai che a, mahse e, a tawpah chung Thil i tihsual loh zia a lang chiang ta. Min ngaidam ang che aw. Ka nu leh pa leh kei hi min ngaidam ang che aw. Hawh, lo kal rawh khai. Kan theih ang talin thil engkim siam that leh vek kan tum e. Min ngaidam phawt mai la, duh tak Mari, a ti a. Mari chuan, Thil awmzia leh i tawng hmang chuan min ti lawm ngawt mai. Ngaihdamna thu te chu sawi pawh a ngai hleinem. Englai mahin tlem te pawhin ka haw reng reng lo cheu asin. Ka chunga in ngil neihna khan min ti lawm em em zawk a ni. Nang leh i nu leh pa te hian lawmna chang hre lo leh misual luhlul takah min ngai ang tih hlauvin ka rilru a hrehawm em em thin a. Zungbun ka ruk loh zia kha han hre chhuak thei ula ka ti em em mai thin reng a. Hei, tunah ka duhna chu Pathianin a rawn ti hlawhtling ta a nih hi. A hming chu fakin awm rawh se, a ti a. Lal fanu chuan Mari chu a kuah tlat a, a mittui chuan a hmaiah a far zawih zawih mai bawk a. Chumi hnuah chuan thlan chu a zuk en a, a kut suihin ṭah aw tak mai hian, Aw, nang mi ropui leh huan enkawl turin awm, i awmna chu helai lei chhungrilah hian a lo ni ta mai a. Ka naupan te te atang khan ka lo ngaina em em thin che a, i thu min hrilh te pawh ka pawmin tui tak maia i tawngtaina te pawh Ka lo ngaithla thin a, i chunga kan tih dik lohna zawng zawngah ngaihdam dil turin i hmel ka hmu leh thei ta lo hi a va han pawi tehlul em. Aw, tun hma khan lo fimkhur tawkin mi rinawm khatiang kha lo ring tawk che ni ilang chuan i taksa hi he leiah luang ral mai lo hian kan hnenah nungdamin i la awm reng zawk tur a ni a le, a ti vawng vawng a. Mari chuan, A ni teh tak em aw, Lal fanu tha, mahse, ka pa pawh khan huatna reng reng che u a nei lo va, Edgeborg khuaah kan awm lai ang bawk khan a tih dan pangngaiin zing leh tlaiah a tawngtai sak ziah thin cheu asin. A thih hma luk khan ka hnenah Mari, engtikah emaw chuan heng kan pi leh pute hian i thil tihsual loh zia hi an la rawn hmu chhuakin hnawhchhuah a i awm hi an la ko kir ngei ngei ang che tih ka ring tlat a ni. Chutih hunah chuan Lal leh Lalnu leh Lalfanu Amelia-i ka pawm ka pawm thin te hnenah chuan ka thih dawn darkar ngei pawha anmahni ka zahna te, ka hmangaihzia leh An chunga ka lawm thu hi i la rawn sawi dawn nia, a ti nghe nghe asin. Amelia, chung chu ka pa thuhnuhnung ber te chu a ni e, a ti a. Lal fanu chu a mittui a luang zawih zawih mai a. Mari hnenah chuan, Lo kal teh Mari, hawh, he lung chungah hian i thu dun teh ang. He thlan hi ka kalsan phal mawlh lo mai. Hetah hian Lalpa chu a awm avangin ka thla a muang a. Chung thil lo thlin dan mak tak mai chu ka han hrilh nghal vek ang che aw, a ti a. Awle tun tum atan chuan khati chin khan ni leh phawt sela, naktuk lama a chhunzawmna lo chhiar leh ka tum dawn nia.